face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun. And now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip with your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Bleeding, I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. Episode ma sa lampanga khan teacher zawi chuan Solkai division lampanga hruain ta chuan thian thar chaito nein ani chuan Solkai chungchang velte chu a hriat ang alo hril nuala chun lampanga exar an lak na yu ho chu class leader a an thlang bok zan lampanga chuan sum tho chu nan tin tangia kai hruaina in sangha te chu an zuar le talop lob boka chuta boina lo siam tu zu san si le bei te in beina muala anin ma chon ani kha in beina mual lampanga zu san si in bei nataka ai tek tur chu huwa yu ho chuan a sol ring pakhat na spiritual sok chu alo mang ve ta mi amai chu vele zu san si in bei ai tek tur chu alu a heida uzuaya bei chuan second soul skills irresistible power alo mang ve hal chu a skills mga ahan etek che chuan zu san si po chu thlok pheida udorin ni ko hrelovin atlung hala mi pui lampanga tang munom tia bei lo aw po antam kheramai chu ti lain yu ho ero ni ko hrelovin alo tluder chuni in tangia chuan a sol power a man na satlu tuk wanga ni hi alo ti wangdong chuan ani chuan zu san si lu hei zoi po kha ama ti hi ani mo ti a han tum tangia chuan soiring su midagin an hre venge ti pain room lampang panin an kal ngal room a chuan bei le tangia te point an lo zoi via bei chuan abo matrakin damdoi alo la chuaka yu ho mulai ka a chuna thuna chumin huwa tangia le bei te chuan an ni pan hi chu an chua san ta ni wangdong chuan senior te chu an ngil nei hle mai engtin nge khatiang damdoi thalu tukte an pek chu mai phal alo tia kha an damdoi pek kha zuan sui dan pil ni in aman pakhat ringot po hi gold coins sing khat velanga yang hi blue vel hi ahar salova side effect ya soiturwak po aom lo bok sol power ati chakba ka taksa thling sang te atifaya hedam doi hian na atho tak chuan an taksa chung lampanga bollo tam tak kha pon lampanga alo hnol chok thina chu aba lo choka chu arim chethei em ani zingka ra yu ho chu mai bal takin alo lang heng hi ataksa mantlak to lo in pai chuak hawa chu ni thu chuakin ama po chuan rim chi a in tilutu rang takin a in bual hal heti lai hian ni po alo la chuak lo fai taka a in bual nu chuan alam ha boka tin a han cultivate le ta phota a meridians te amha aya a zoba ka a spiritual walta athil mu thin te po kha amha ai lo zawin a in hong hem boka ama po chun mak a in ti ruang reng hle ni tin a purple demon ai po in micro level alo thleng ve che bok wangdong kongka tangchon alo dak de dia a khum vel te chu a bol hlo lo awa chek ngal iu ho chuan hre thiam lo takin a cultivation te po ama aya a that tak thu alo soi wangdong chuan senior bein zon suidan pil a pek wang che ni kha alo tia ti chuan damdoin ha a thoin tak sapon lampanga bal tam tak alo chua arim chet thu te chu a hril zui hal bokani breakfast po an la elo wagin breakfast ai turin an ni pani chu an chuak zui hala ni pani chu Haisen Island lan theina a chuan a moi boka an han thu chol ta wang iu ho chuan senior bei po outer courtyard lampanga chau awm theya inner courtyard lampang phei chu engtinga chaknge an ni hlomang tin alo soi chuak chu ti lai chuan an mani lampang pana thil sen chak tak maya lo tlan an mu chu tianga alon hai zel ta ka chuan an tan a hlo om thei rigin
wang dong le iu ho te chuan chulai hmuna tang chuan rang taka in sa seng an tum alo ra chin tuite chu phuan hal ber thei khopin he affair hi asa tha a ma se an ni thien dun chu an tlan chuk man lo an tlan chu ma chuan lo nang chingin an tlan le an thlo chuna tur ang chi zong zong chu amai al chuan alo hual chuak ta vek mai ama le ama chu a in control thailo ni ti hriat takin arakin atre chel chul bok amai alina thlenna piang chu a hring po ni sila akang hal lu zel bok spiritual world ta tian meng kha alo lang tian meng chun iu ho chu puyangai ti a the thiam hal ti chuan le iu ho chuan a sol ring ti chuakin a bulvela thil om zong zong te chu akhang hal ta vek mai he fire na rana ni lo ti a chinga chu ti rualin lo da nil thei tu ice attribute he ic mina zongina an nei ringot thei chi ani lo ti a chiang hle tian meng chuan silma saber po ain hong tai ti kha chuan ama ai poni chak sotang I physical fitness po a improve chak hle mai alo ti chu ti lain an mani ti boi tu mai che pakhat kha alo kal phei iu ho chuan a ku ta tang chuan vur lo ti chuakin chu nu chu a ti khong ta vek mai ama ero chu tu na lo che tak tak hi chu iu ho ni lovin tian meng hian ia tian meng hian iu ho hi a control zoi ani an omna mian local ti pain tian meng chuan iu ho chu ni khrelovin ati tlung hala a soi ang tak takin mi pali borvel chu an omna hmuna chun an lo lang zui hal boka an zinga pakhat chuan outer courtyard tami zirlaina pang in hliam an om alo tia martial soul division a an head yan sau ze chuan van nei thak takin hliam na lutuk ani lo hlove ni khrelovin an om mai mai ni kha an lo har chok leng ati abulami zuang iu sen hena chuan heng ho hi khongain han treat te atia zuang iu sen chuan a sol ring alo ti chuak sol ring hi pakwa lai lo nei in grand solen master alo direct mai tin a martial soul hi tree of life ni in auxiliary healing system ani chu ti lai chuan an mei che zon ber po mei che pakhat khan lo muin alo pom chuaka yan so je chuan awani thlak hle mai thil poilu tuk a thleng lova khang zir lai pani te khan engian an to tin zuang iu sen chu azot zoi le zuang iu sen chuan an hliam te ka ti dam to a an lo har chok mayang atia yan chuan heng thili chu milo ti fel sak mai do ni ikuta kan dang tin inner court lampanga chuan inherin an kalta a iu ho chu spiritual world ta chuan lo lang le in tian meng po alo lang zui hal iu ho chuan brother tian meng ni china lo che khanang ma mi atia tian meng chuan ni emole ni lo se chu khanu khan a hem phin ve kang che chu a martial soul kha fire attribute a po divine beast phoenix ania ni lo siam chuan vai khat ete ka po khang ka tha theng chu ti tian meng chuan ni china khan power source kam hanga khati ang chi kha chuan kum khat ral pha chu ka pui thei to lo mai thei che tin kamut a chuk e mai tin iu ho chu amut san le ta dei Haisen Island lampang lo lagin an mani lo bei tu mai che po kha alo lang zui ani chuan iu ho te a bei lai chu mangchi agin alo hmuwa ti chuan ama po chu lo beng deu kokin alo thu chuk hal ta zota he tlei rol hi mazio to ni in ama lo veng tu mi pa hi a master yan sao ze ania a martial soul hi legendary soul beast evil fire phoenix ma hong chuna ta ang khania tin ani hi evil fire phoenix mangthin ma hong chun le bai chen jiang te thakal zel alo ni le zel boka mazio to chuan ka taksa tun tum chu engma lum om lo tin mak ati ang reng hle a master yen chuan lo hawin engatige khatiang khan alo chuak le don hai ni ti min hril lo atia mazio to chuan tun tum chu a serious view po ka ring lova ka control thai mai ka ringa alo tia a master yenin outer courtyard mi zirlai pani I thatre pani ati nu phei chuan ama chu a in thiam lo hle a tin mazio to hi tun an generation a 7 strike di villa hian atel ve bok chu tianga ama po arpo a control thailo aril runa chu a in su reker kera a master yen chuan danni tumna sat paule alo puat chole huna ana sa thinang atia mazio to chu lo thawin
ani chun master engtin nge ka evil fire phoenix ka control zo lo tur hi ka dan be theyang atia master yen chuan extreme ice attribute immersial soul ai pola thale chhongzo extreme ice attribute in evil fire phoenix control zo lo le in control zo lo zel tur chu alo thunun theyang atia mazio to hian in control zo lo wa che bon bon an yawangin iu ho in atuk zal lai kha alo she to lo wani iu ho le wangdong te ero an la naw de wangin cho tiang ang thil nei tur chuan ril hlel na chete po an nei hau lo thung mazio to chuan Strike Academy hi chuan extreme ice attribute nei an om lowang khami te pani khan veng tu an nei anga chumi te chu an niang pon lam mi atia a master yen chuan keipoin atira chu tiang chuan ngai dan ka nei ve tho ama ero chu an chanchin ka hanjir chen tira an chung ten an mani ve him tura veng tu da turang chi an om lo heng zir lai pani te hi hua yu ho le wangdong ten in hua yu ho phei chu tangtlan kwata lo lu tania atalena that lo ba ka fasha alani zui bok apakhat zok wangdong ve thung hi sumle pai lampanga chun an hausa ama ero chu spy lampanga hian an na salo thung alo tia ti chuan an pani chuan evil fire phoenix in control zo lo tuk dai thei extreme ice attribute nei tu chu tu tak chun yang motin an ngai tu zui neu newa ale lampanga wangdong le hua yu ho te po an lo har chuak ve le towa grand solen master Yusen Khan lo la om chilin khoya ma soi chuak lawang chu ti pain box apea ti chuan inner courtyard lampanga grand solen master Yusen chu akal zui ve le ta ni an pani chawa an om ta ka chuan an thil ken lai po chu hongin a chunga chuan thil hring mum hi alo oma wangdong chuan a thil mu chu alom kheramai he thil hi soul life pilania baby ten iu ho an pek zuan sweden ten en khan a level hi ain angvelani wangdong chuan he tiang thil hulu tuk hi kan ka hupna min pe nia he ti hi chuan thil engma thleng lo angin ko om hak to anga tia iu ho chuan he dam doi hian eng ang chein nge na tho ve tin a han zota wangdong chuan ka hril lawang che ti pain tlana rola an om hun chu an son ta a iu ho le wangdong ti molmol pang kal lai chuan tangya alo lang thut tangya chuan I ho sak thaina tur kalo ro man sak le che nia lungai lo la mis tangya hi ibula kom tuang ti pain kha bebein he thili pero min tia ti pain box pakhathi alo pe udongin zon sweden dang bokani ti a mu chuanin anni pani chut an thil phalati tak zet chuta wangdong chulo tong chuakin mis tangya tangtlan lo join ka tumna kha enge in ngai dani ta atia tangya chuan o kha thil khamo ti pain bebe ne na anin biak na alo lang bebe ne na chuan wangdong hi atalented melba ka zirlai thatakani engwanga tangtlan lo join du tlat nge niang le min chai kol mai te hi ani lo mo alo tia bebe chuan chu tiang ani chuan atum tak nge tum tak lo han tesla ne mai lom tin alo chang ve tangya chuan freshman evaluationa pakhat nai ni thei pho chuanin tangsek ining hal mai atia wangdong in chu thu alo hriat chuan nuam alo tilu tuk ringot pakhat na chuka ni nge yang alo tia ti chuan anni pathum chuan iu ho dor sanghaim na lampang an panta a freshman evaluation kan ti kha freshman assessment om thina zirlaina panghau chu in bein a thalo lo chu no chu an ni zui thin ti chuan reilo te chugin bazar len po an bathleng vele tawat an dor zona chuan a ma zana an mani ti boi tu zu san si po kha alo ding reng to tangya chuan fem thu hian ilapom che na ge in tlan se ki duem ni avati zu san si chuan tangya boina siam chu line ma saber kan ni hi min hulovem ni alo ti yu ho a murwal chuan u naw pa tin a ko hal zat miswal tak chu ani lo nge yang ti chuan nuam ti takin yu ho sanghaem pani te chu kegin nan bula chun avakal nan bul avathlen rul chuan nan hei khapa he na tang khan sanghaem pani kalo le ni ati nan chun alo mel deu hro a chuta she thiam halwatin ka chu sakani lo ka in line ma sabira ka ha chuani hi alo ti chuti chung chuan nan chuan ka ei du lo tin ain hersana khamini khatiang thil a thlen ni tang kha chuan minzar boy to su ka ti che kha alo tia heta tang hian nan le zu san si te hian thon thu enga botak chu an nei to ani ti achiang hle zu san si chuan
ama le ama chu mi man tlak lo pa tin a sangha pani ken lai chu adi thloi hloya tuila chu ati phian bok zandar kuan in mutalo hun to iu ho chu chawmel takin khuma chun ale thla a wangdong chuan Soul Life Pill na tho dan chungchang te chu alo soi Soul Life Pill hi zon sweden anglo takin voi khat che dam chugin a ei theya Soul Master level chu level khat loin a san bel hal tir thei atia ti chuan iu ho le wangdong te chuan ein an khuma ve ve chuan an practice ta a zon sweden Pill nen hian a level hi in angvel ma sela an tho dan hi tlem te chau ain ang thung huwa chun iu ho chuan fitness lampanga mi zongzong aya an hut full zir shin exer chu ala tangat ngat mai asin lo in thlakin teacher zawi le azirlai te ho an lo langa teacher zawi chuan assessment chungchang zirlai ho chu alo shilmeka fresher ho an luatang an first evaluation turpo alo hnai ta viawa team khata hian mi pathum zel omin team zathum chuang lai an omdona team zathum chuang a hian team zale somnga chu lak an nianga abak zong chun ho chu an ni thungang tin team te chu mi pathum zela anin thendona wagin teacher zawi chuan team tina hianin Soul Master Storm Attack Branch pakhatal omzel theise a tha atia ti chuan zirlai ho chuan an mani kopui tur angchi ho chu an mel kwaltran ta teacher zawi chuan lekha hi pein ta khanin Soul Master a eng ang branch nge in ni ziak lang hal bok ro atia ti chuan zirlai ho chuan team chu siabin reilo te chugin an zo ta duaka iu ho te team tur chuan a to bera dain teacher zawi chuan nangni ho khading ro ating halwata anni pathum po chu anding cheng kher mai chuta an kir thleng hal teacher zawi chuan controlling branch vekan hi inni keima tan intilui cheng kher mai tin anni ho chu avina ni ho po chuan an pathumin controlling branch an lo tik vek chu ni in anni pathum ho po chu an lo in endeu shek shek wangdong za zel po chuan a leite lo chua teacher zawi chuan a thai huayu ho soituri nem ama sabera a handi iu ho chuan ring chunga mi zongzong kam hovek theidona ka thian te ka stair vek theidon bok nakina ka spiritual ai hian attacking skills ala nei bokanga chuwang chuan kamhalam hunatan controlling branch si a thaper nin ka hria atia teacher zawi chuan adikalom tin alo bung hau khau wangdong biru su tin iu hon hunga tang chun alo chok vele wangdong po chuan soichun zom ve halin miss thinrim chu diktak chuan commercial soli controlling branch a aman theya ka etek manga mi pui ho ka outir dur dur thei chunin controlling branch ani mai lom ni luhiat chungin aloti ama po chuna oi che lo ni teacher zawi chuan attacking branch le controlling branch a shet than tu ro kha attacking branch tin thlakwat ro tin lekha chu apeya chuta anjing alo in ziak telve cute si te si angkha mai che pakhat samshing alo om teacher zawi chuan zio nang immersive soul kha Tree Life Soul Sealing Cauldron ani lom ni aloti he mei chana pang hi zio ni in twin martial soul ania tangsana te hun laya po tangsana le bbi dong bak chu twin martial soul an om lo ani kha chu wang chunin ate tang ai hian a talented zek hi arin om ama hi ril runem vetak harwang vetak le thian kom ngai na vetak ania thian tha anga a chal nga ma te chuan an nun chan nan po mani nun thap ngam angchi khani zio chuan in thla hrun mel ang reng tak hian exist nan le control nan chuan martial soul dang ka neya aloti eu ho le wangdong te point twin martial soul mo an lo ting halvat chuta zio chuan a first martial soul Tree Life Soul Sealing Cauldron chu aloti chuaka zia chuan ka Tree Life Soul Sealing Cauldron hi attacking branch support le defense ate po aman convect thai atia teacher zawi chuan ama ero chu controlling branch aom lo reng chu alo ting halwata chuta zia chuan a martial soul pakhat jok tool spirit 9 phoenix dancing fruit alula chuak
he a martial sol pakhat zawk hian control baka exist po a theiani teacher zawi chun a thae controlling branch chu atia teacher zawi vek chun anni ho chu fuizui le halin ama ero chu ka hril du cheu chu freshman assessment hi in future in cultivation kalkonga tan apoi mo don lutuka kong diklo in than vei chun nasataka in thorim le zulangai don ani chu wang chun in puitlin ngei tur thil ka set sak chuwa in puitlin theilo chuan in training na a min lo zui anga yang atia eng thil nge kam puitlin ngei tur chu tia an han zo chuan teacher zawi chuan freshman assessment a hian in pakhat na in ni turani atia pona chun anni thian thum chu chuakin je chun wangdong chu chelo tin alo star man wangdong ka be thei chengem a han ti chuan wangdong chun theilowang naktu ka tan ka in po cha angai naktu ka ituin martial sol power tenin kanin mule don ye tin yu ho chu akal pui ta dei je in wangdong afala be ka tum huwa wangdong in yu ho akal pui hu chuan yu ho chuan je khan a star deuh chinin ka hria ringwak lo hian avati wangdong chuan kan lanau pangluduk school lampang hi kan ngai sakma sapot turani engtin nge ril rudang te elo put thei tin adara chun a han beng ta ya local ro kalang noktuk tuk freshman assessment ani to sanga hem te han ema sapotila a han ti iu ho chuan ngoi te lok tuna i soi zota ka han soi non le te a han ti ya atuk tuk le chu freshman assessment ani ti a han hriat chuan wangdong bana chun kain je omdalo panga chun antlan phei je po in phur zetin anni panhi chu alo ngai thabe leng hal iu ho chuan naktuk tuk freshman assessment ani to a hun la om ang te practice nan imhang angu kan team ho po hi la in bait chin mi lo kan ni awangin kan martial sol kan man thiam dan te kan in hriat sakang atia wangdong chuan ani chuan engtin nge sangha kha alo la ti tok iu ho chuan kan practice zuwa in panhin ka so ang cheu atia ti chuan mun re deu thom rin po a mi ta na poilo tur tlema mun fal de wa chuan an practice ta a chutia anga darkar enga wo fe an practice nu chuan an mani ho po chu an chautlang ve ta hle mai wangdong chuan teamwork po thabe we kan level pui kan tumani chuan in iu ho spiritual detection ne na kan tang ko pani chuan kan chak nge yang atia je po in nie kan class leader spiritual detection ne chuan ka skills chi amhan ka ngai class leader skills si athatak zet aloti iu ho chu ding hluain kaini ai level sang tak an tam dona shereng ro kan tum chu chak sathli ringot ani lova champion atia chu ti lai chuan khalaya khan nimo in lo omvek ti ri an hria tangia le be te an lo lang zui ve hal be chuan unau pa information dik tak zo ka hria naktu ka registration ati theinga chun lampanga tangin in ti siak na chu om tanang atia i ho point an senior te panhi la ka chun kan thei top kan chuanga kan champion ngei bokang atia tangia lo tong velein iu ho a thon ro chun isang hem te ka ei thei lowang ti pain bek te hi apea ema mo huna imhang don ye ti pain an ni then thum chu an kalsan le ta ni azana chuan iu ho chuan tangia in athil pe kha a han honga weapon chi sang chu an lo thok chok tar chur mai an room chuta po chun avum ta thura wangdong chuan miss tangia hian min ngai te ba ma ni lo mo ka om chuanin hetiang thil him han kher kan ngai lawang alo ti iu ho chuan chu tiangen ti runga chu kan tum chu champion ni kha alo ti vele ti chuan chung weapon te chu atam theang ber chu mi zan chuan a han en china ti chuan atuk lo ni in zirlai naw pangte po atim te chuan an lo boy ve nak hlom chuta mai ka tangin zirlai naw pang zong assessment ti turte assessment area kalkhom ro minute som chugin an lo ti iu ho te po bang lovin chumi lampang pan chuan chaktakin an tlan ve hal bok he teacher hi nin hi chunga an instructor tur din tuna an ti nam hun tur hi area number 33 ania 33 area hianin team rukte in bei turan omani team zathum chuangan omawagin mun sangsanga hete hian an ti thle thlu bok an instructor chuan rules te chu a han soima sapota team pakhata hianin mi pathum zel in omdona solkait man phala nilova weapon mi tina thei tur chi man phala ani lo bok weapon man phal lo kan ti hian mani martial son ni lo pon lam thil ani mayang chu instructor chuan
nang ni fresher te tan hian evolution hi apoi mo hle a tin in beilain in du wang le in thinrim wang te in mi in tina lui tur ani lo chutiang in tin I chunin shemna in to kang a chiang mo a hantia zirlai ho chun yes miss an lo ti dual chuta in be ma saber turte apuang hal ama sabera in be turte hi class 1 freshman atang hua yu ho wang dong zia zia an be pui turte class 3 freshman atang o yang win ji chen jun feng zao ho chen te an ni